Welcome to PC Shah's channel. Kathil ton MacLeod te ziak tu Duhzuala. Kazin konga thil mak. Bar thla boruak nuam tok tak maya chuan kapate tlo turin phur takin ka insiama. Bai kama ni chawa in khal chuak tur ka ni a kaman mo lem lo. Tlai lam dar thum vela chuan kazin tumna kholam panin ka in khal chuak ta. Hemi tuma kazin chuak hi ka tluang te chiam lo. Ka bai ke chu voi ni ngot khokar konga chepanga. Mase tools poimo ka in todel ve ka wangin midang phar boi lovin ka siam that hei maya. Ka kalna turala hlat tham ema wangin ka speed po sang chhotan hle to. Mani chawin voi tam ka lo jin chuak ve to thina. Hemi tumang renga motor tlan danga to tlem kala shelo. Kong chiao mani te kan ring thlaringota. Ka bai ke voi ni ngota pangchar ti mai lo chu engma dang har satna ka nei lem lova. Tluang taka tlanin choi ka tumna khuwa chu ka thleng ta. Hotela choka ilai hian khuwa la thim lo deuh. Huwa ein zial te ka zu khumuang le te a. Chumi hnuwa man mo lo takin ka choi na khuwa chu ka chhuah san le ta ni. Har satna dang ka tok lem lo boka. Earphone na hlangai thla chungin ram hoi speed ai muang deuh. Phung puinu speeding katlan tapar para. Khuwa thim trana boruak po hitran viau. Midum kham ziak tu ka pate ti dan zul zuin. Kong sot deuh laya chuan hip hop ka ngai thlaing ka zai ala. Kong amam deuh le ka thlir ka di len na tlang. Kong kuala tam deuh le vai hla phua choping ka zai vei rut mai boka. Kho haran hem ve viau zele. Kho pakhat ka tlan pel le hnu chuan ka phone na ron riral rala. Kazuna chhuah to deuh boka wangin kong sira chuan ka ding ta. Kanunen kanin biak zo hnu chuan ka chaka mailstone na loin ziak kho pakhat ming le kem za chu ka hmut theya. Kho chung lu ma in ram hnuaya rei fe kala tlan don ni ti ka hre thiam ngal. Aizo lama ka hmangai po ka zin kong chan chin te har sana ka to lem lo thu te chu ka hril nual bok. Duaya hun ka man tam ta ka wangin karil rupo man mo hle to mai. Ka in thiar zo hnu chuan khomuang lovin ka in khal chuak le ta. Thui fe ka tlan le man ti chuan kong sirwal rem lai taka mei chia la no pan mel tak mai hian min lo phar ding hlol mai. Ram hnuaya mani cha vin zana le ngal. T-shirt dum le jeans pola in bela solvara bat bok. Akal du na ka zo chuan ka khotlen le masak ber na tur khuwa ni ti min shrila. Engwanga ma cha varam hnuaya omnge ti ka zo chuan min chang du hau lo. Mak ka ti nuam ka ti chia lova. Ma se hlau ena chuan ka en lo shrim. Ka bek bike nung si ta ka tron be te chu siam remin kan malam khuwa chu panin kanin phur chuak le ta ni. Tuna chuan phur ka nei to a khuwa po har to lo dewang ka tiril ru kha ni a. Kan tlan thui dewa mani chau ka ni lai kha ka ngai ta rum mai. Khuwa votan to wangin votati ka ring dewa. Ka konga min kwa mai turin chu nula chu ka tia. Ani po chuan min kwa ve maya. Mase chutia kale dar jacket chana minan kwa chu ka taksa pumawat theinia mak takani. Nuam ka tilo tran le to a. Trong chuak lo wangoi reng te chuan ka omati nuam lo tak zet to. Titi pui tumin eng moka zota ka zo na ero chu chang ve mai boka. Ka biak lovin trong atum si lova biak trong reng bik chu ka peirei ta bik lova kan ngoi dun ta reng ani. Thui fe kan tlan le hnu chuan ka hming min zot ve ta hlol maya. Ka hming ka hril hnu chuan a hming po ka hrezui ve ta ngal. A hming ma pui chu ka ex ming ang chi ani le ngala tle min boruak ka jang khai ve ta deuh. Phur takin ang kho chan chin te an veng hming te chu ka zota arun moi tokin min chang ve zela. Tin kha nula kha makti na deuh mai ka nei tlat. Khuwa kan hnai tula mithi turum kan tiang deuh hian a rum chuak le thin. Idam thaloim ni kan ding lok don mi. Tia ka zo lai na ngoi tlat mai sia ka man nuam ta meu lo. Kholu nan kem khat vela la ti chuan ka bike chu mi pathum phur ni mai oma moina ritta em maya. Agiar kan thlak kuala omji om chuang ta hau lo. Chuta kanula phur khan min kwa renga moka tia min lo kwa ta reng lo ani chu.
kan hnung lam kan hoilet chu nula chu hmu tur lo om to hau lo ani chu makka ti tul tul khami chung lek khan kalbo man om si lo chuta zet jong tun ma kalo oi ngai lo ram hoen phut thun lo soi fo thin chu ataking ka tong ve ti ka in reta wani thlak taking ka bike chu pa ngai le hlawa chaklu tuking khuwa chu ka thlan lut ta kho chung veng pakhat ka thlen chuan min lo tam hle maya an zinga tlangwal pakhat chu engthil nge thleng ti ka zot ta topa chu tlangwal chuan an kho thlen ma an kho nula le tlangwal bai kan che sual thu le a hmuna nula chu boral thu min hril ta lau thong ril lu takin chu nula hming chu kan zo zui shrama ani chuan lalom pui ni a ma pui ting kang kau mai thin ati ni chu in sang ziak tu Duhzuala class 8 kan zir lai ni a ka pa na thona wang ko sang sang ka nom kwal thina tuna in sang ka ron sei tur po hi ka pa na thona khuwa ka ton le hriat ani hemi khuwa hian kum thum lai chu ka nom to a kan chung kwa po hian kan in ti khuwa thin viawani office langa quarter hi som vela oma athlang bera ding in pakhati lo chu lu lai ve kani athlang bera in ding chu quarter a po sakthar ber le lian bera ni a amai ro chu abul vela le khiom nuala wangin tu ma luangam lovina ding vel tamai mai ani kapa mundangan post ma deuh hian chu in tu ma lu lova ding reng mai chu pasena te chung kwa chuan quarter dang lu tur om tak lova chuan lu tumin an bung ro te chun thiar ta tlau maya karwal pui pasena fa pa upa bernen hian kanin kom ngei hle thina an bung ro thiar lu vela po ka pui ve lop thin pasena hi i driver ani a pa fel le zaidam tak mai ani ti kan bel sham te ang an bung ro tamzo kan thiar lu nu chuan chu quartera chuan zana riak lu to mangai ta an bung ro vel te le bung ro engengmo a bo lo thon thil thuwa rol thar panga ma ni to ka intipa thiau mai chu riak lu turing kan in buat sai ta ni kan ria lu zan hian ruat la cher renga karen to om lo vei bok nen bati le lalchin hnuaya kan thian za chuan ka deng kan ri hluta zandariat vel bora chuan ruwa mai po ni lo thlina tak chuan tana rong kho vele tana chaukalam tukver chu ron in hlap ri throi mai bok nen rei po kan in ka den thei talo lualum lova kum khat don om to ni boka tukver dar thlang po in vokim lo om nual nge ni room chuata chuan kan mutbu chu phain kan mutlar dul maya engemaw soya kan rik dar lai chuan kola ron phe eng zuara chumi rual deuh tho chuan chauka tukver bok chu na zet hian ron in hlap le ta chaukalam hnai bera mu kan ni boka lalching khain chaukalama chuan ka chuak pheya tukver in vori bur chu vakal that ka tumani mase mak tak mai in chauka tukver pathum chu lowin kal thavek mai sia ka hril hai hle mai ti chuan hril hai takin ka thiante mutna lama chuan ka let le ta ni zanarei tula ruale thli te po chuan thoman chuaring tul mai chun lama bungro kan thiar ha bok nen ka mut chuak chu miron tham era ka thiante ka lo mut thil san dai mai hi lo ni zandar khatvel bora chuan ka thiante chu miron soi har hlol maya an mela chuan engemaw hlo nei mel hin puvek nge min kai tho chan ka zota ka bulamudi ka chuan khur dar chung le meng phok hra chung chuan tu ma kan muhil thei leinem nang ma chei muhilang chauka tang son ke pen thom kan re thina kan mutna lam ron pan tum ni om tak khian aron ri phei rok thina ma seng ma phei chu kan mulo kan kai tho ma che khan bena pon sin lai ron in phi leng lopa kan muhil thei lo reng ho mai kan lo rota ati tamai ni chu engdang soi set lovin jing lamdar ni vela chuan chu quarter chu kan chhuah san ta anua kan hriat le zel danin he quarter an sakna hmun hi tun hmalam ram hoi liam kon nin an soi ani ka thian pa room a hrangem ni ka thian pa te in lua hi alo lua to te reng
rei cheng lovin an in son chuak le mai thina engwanga in son chuak le wat thin ngen ni hlom a chuak atela chuan engman soi chuak du ngai bok si lo tren khat soidan chuan hei nei tupa nu pui thla hi sang thin nin an soya aw mang tho mai he nu thi dan hi ra pom ve shim shim renga a chu lama that lo wangin thil a thlak tak tak ati fo thina a to panin chungai nok lum ta ni ma se sang chem tu manan la mulova rin thu mai ani luo lo run rei takani nuwa ka thian pa te chung kwa chuan an luo lut ve ta amala malo luo to tu te khat chu kum khat arei beran oma anin son chuak le mai thin khania ka thian pa te chuan kum nin luo tling chu ni ta dera a sang aniang te kan lo tri ruk na po are tial tial ani damlo na thila wang ka thian pa chung te chu phaila mang kalangai ta tlat maya kanin exam lai takani wangin ka thian pa chu a chung te chuan ama chawin chuin lian zeta chuan an hnu chiangai ta tlat mai kan thian za horia pui kan tumpo du tlat lo wangin zanlama chuan ama chau chuan a riak ta zirtop zandar somle chan revel ania fulai ni bok nen ro chu tla cher cher renga kale khazir chu kalo mu thlum manan che kang kalua tuimon hian ron soi nok noka ka harzui ve mai boka minong kai tho tu chu tu dang ni lovin ka thian pa ama chawa om achung tenan jin san ngei khani ni hlia po khum man lova ro sur noi rong kalani wangle ala ha hle ni ti hriat taka thokala khuam huam dana aron man mo vio ni ti hriat theya chu mai pola ni lo a chapal bun pola in king lo cheu engmo tak chu ka thian pa chunga chuan a thleng nge ni toel ka pe vata athomno hu zor veka wang ka thomno ka in bel tira avoti wanga khur nge hlau nei wanga khur ria thiam har takani akut chu khu pa daina sai dar dar renga ka ham hai luata soi mai tur shelovina ma chu ka en ringot maya anu dewa chuan ma pui karon ria mai ngai don ani kan na chuan ka le le theiri lowang ti in ka thian pa ke ai kum thum vela upale hoisen tia ka chuan ve em thin chuan ati khur der der tamai ni chu karil ru lo lang ma saber chu anina sang ti hi ni ka mul thi ding suo le ngal aruma thil mu chu minute som ni vela liam le nu chuan thli le ro te point thoman chhuah zoi ta dewa ka thian pa chuan ro sur noi man mo takaron tlan lu na chan chu ti hian min hril ta ni zandang ang bokin chaukalama thingpui inin ka thua chutiangoi renga thingpui no ka dom lai chuan bathroom lama thil tari rum thom ka hre thut maya chutianga ri rum khop bathroom a engwak kan da der si lova makka ti khop mai kabul nai beramhan ro om badminton racket chu ka chu wata bathroom lama chuan thom dim takin ka pen phei tham thama kongka kan hong thut chu engma thil dang lam ka mulo ventilation a zo te dum zuang chuak ti lo chu ka thode huai mana ma semo ka thom hriat le chuan min rap kher mai nutling trap hom ri ka room lama chuan ka hrele ta thlat mai ni chu ka phuzo ka mul thi ding suwa che chang lovin ka ding khur dar dar ma se ka thin rim zok ta thlat kanin ani ya tu ma kanin chunga lo lu tin min ti hlau tur ani lo tiril rupu chungin chaukalama ka tlan pheile a kan tu bo lian chu ka lak bel ta boka ka room lam pan chuan ka pheita tli thot na sat ema wangin tukver in hlap ri throi thom chu om reng boka chuta ka room kongka chu zoi te in ka hong de a engma kala mulo in chung lam ka mel chho chi mai chu tutling pakhat kor fual ha hi lo in khai zuar chu ni in kamita tak kamit mudum lian kel kol chuan chiang lu tukin nila ron mel zui ni chu min tha thiam la zanin chu karon riak ve mayang ma se khonga in tu bula ma soi chok lowang che atia chumi zana tang chuan a chung te ron ho ma chu ron riak ta ni